Awle, kan ṭan mai ang a, hei vawiin ni ah hian kan lawm khawp maiin hmel kan han hmu hi ih kan panelist te tin kan host te Mizoramah a bak awm lo a kan hriat vek mai a ni a, chungte chuan the hun min han tihhlawhtlin sak thei hi a hmasain Mima hmingin lawmthu kan sawi duh a. Central yma leh mzp te in han tling thar a, a hmasain mzp President ina a thusawi hmasa ber kha Mima chuan kan lo ngai serious a, kan lo lawm khawp mai a. Tin, chumi hnuah Central yma a ani hi chu kan boss ve hrim hrim a nia Mima hian an in han tling leh khan hei min ti thlamuang em em a Pu MS te nen te pawh kan han hmu a, a lo kal thei hlauh mai a, a lawmawm kan ti a, Pi Mali te tin hei Pu ZR Thamingliana Mizoram First ani hi Economic Assimilation chungchangah hian hre ve pawl taka kan hriat leh a tuipui pawl a nih avangin ani pawh kan sawm a, kan sawmna te a in vaiin in an tihhlawhtling hi lawmawm ka ti a. A hmasain kan panelist te khan sawi tur deuh hlek kan han tih diat diat a kha bakah pawh khan kan vei zawng, in lo vei zawng kha in sawi deuh theihna turin leh a duh zawng zawng tih khan a hnung lamah khan kan han siam a. Chutiang ang chuan vei zawng hi in ngah vek dawn a, chuvang chuan khang kha duh zawng in han sawi kha in thlahrung lo bawk kula. Chuvang chuan minute 10 kha kan tih daih phah a ni a, chuan minute 3 in nei leng a, chumi hnu chuan zawhna leh chhanna rei lo te audience atang hian kan nei bawk ang a, audience ten an zawt anga keimahni ho panelist ho in a chhan dan min lo ngaihtuah sak dawn a ni. Chuan Mima hian kan vei a, Economic assimilation chungchang hi 2011 atangin kan buaipui tawh a, keini vei hi chu a ho thei khawp mai a. Chuvang chuan vawiin nia Central yma President te leh a thawhpui te, mzp President leh a thawhpui te leh Pu ZR Thamingliana Mizoram First President te in lo kal vek thei a, a lawmawm kan ti a. Nangni tluk hi he platform a ding tur hian Mizoramah an awm chuang lo a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chutiang chuan tunah chuan Pi Mali kutah kan dang a, ani'n a duh dan danin han ti vel teh se. Tin, kan ti up vak dawn lo a ni tih kha kan hriat a thawm e, ka lawm e. Le, a lawmawm tiang ang hun tha kan nei thei hi lawmawm a. Tuna Mima President in a sawi tak ang khanin hei pawl lian pahnih in thlang zo hlim hruaitu thar te kan han thutpui a, heti ang kan han hun min pe thei hrim hrim hi a lawmawm a ni. Chuan hei economic assimilation hi kan tih a, Mizo tawng ang deuh hian kan hmang tawh mai a tunah chuan mi tam tak hianin chik vak lo tan phei chuan eng nge maw awmzia leh tia a pawimawh ang hmuh aia lo ngai pawimawh lo kha a awm theih dawn a. Chuvang chuan hetah kan mithiam deuh hlek kan ti teh ang economic lamah kan tiang a kan mzp president hi chu kan la dah tha hrih ang a Pu ZR Thahmingliana Mizoram first president hi economic assimilation Tih lai tak kha min han hrilhfiah sak teh tawi te in phawt a na kan sawi ho hmain. Ka lawm e. Economic assimilation hi nia han sawifiah dan te pawhin ang lo mai thei a. Ih tihian tehkhin ta ila in mikhual an rawn lut hum hum a, chung ho chuanin min chhuahsan leh duak mai a. Amaherawhchu Mikhual khualpang zin ang ni lo, kan rama eizawng tura zung rawn kai nghet a, Mizote hamthatna nek chep tur leh Dip dal tura kan eizawnna dip dal tura bu rawn khuar ho te hi. Heng ho hi kan eizawnna min dal tura rawn in bun nghet ho hi economic min assimilate tu te min pawlh dal tu te an ni a. Heng ho hi a fawng vuantu an nih chuan entirna an han sawi ta mai mai la. Kohhranah sawma pakhat pe tha pe tam chu nihna an chelh zung zung mai ni. Chutah chuan kan Zoramah pawh hian sorkarnaah rorelna insangah thawh leh tih contribution an ngah chuan heng ho hian ih a fung an chelh dawn a ni. Chunga an chelh chhoh zel chuan min assimilate dawn a ni, ei leh bar kawngah min nek chep dawn a, kan eizawnna te, kan zalenna te, kan hamthatna te min nek chep dawn a, chu chu ih a mawl thei ang bera sawifiah chuan a ni mai awm e. Kan thenawm hnai lawk kha Site, Naga te, Manipur hang te pawh kha tunah chuan an buai ta a, a bik takin kha si aw hnai vai aw tunlaiah phei chuan England an buai nasa em em kha a ni ta, ram hruaitu thlengin a nghawng tawh a ni tunah chuan eh Nagaland leh a bik takin Mizo ina kan hriat lar Meghalaya ah ngat phei chuanin dawr tam zawk hi Khasi dawr a awm mang lo a. Chhe te te kha chu pan hnah kuhva sawhphi vel zuar kha chu kha si chun la ni ni maw? Mizoram economy hi sorkar hnathawk te hlawh ah hian a innghat thui em em a, 390 crore nuai crore 390 vela hi sorkar hnathawk te hlawh atanga tual chhunga vir kual hi a ni. Chu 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 kan economy innghahna a ni mai a. Sumdawng kan la tam lo a, kan la tam lo tih ila a lian tak tak kan la tam lo a ni. Amaherawh chu tunah chuan an rawn inse bur lut tuk tuk mek tih hi Mizo ten kan hriat a ngai. Awle, a va pawimawh em? Khalai tak kha kan sawi chhunzawm zel ang kha mi bik a kha. Hetah Central YMA President Pu Ngheta tiin kan sawi ang, kan hre vek tho ang, an hming pum chu awlsam zawngin kan lam ang a. Pu Ngheta bik hianin han sawi se kan duh deuh a chu minute sawm kan tia kha kha insum lo ila a karah pawh kan pawt chat thei tih te kha hria ila helaia lo thukhawm te pawh khan han sawi belh emaw engemaw kan duh chuan kan sawi leh zel ang a. Pu Ngheta hianin Mizo mipui ten economic assimilation kan chunga a thlen theih dan tin a ram mi a native tunlai tawng takin a pure a original han ti deuh kher ang e. Te ral theih dan tur leh kan lo inven lawk theih dan tur kha han sawi ta ang se. Hei kan hriat angin rel a lo lut a, tin enge kan tih kha Koladin modal multipurpose transit tih vel ho kha kha ka KMP te kha kha 2027 ah thleng deuh an der tawh a, kan duh emaw kan duh lo emaw a lo thleng dawn a ni. Heng zawng zawng hi kan hma bak a ni a. Active Policy a la chak vut vut dawn a ni. Ram dangte nena ka indawrna tur hi chhawchhak lam leh chhim lampang te pawh maw India. Chuvang chuan hei kawngpui te pawh double lane kan tia four lane te kan han ti a, inven hi a ngai nasa dawn a ni. Kan thenawm lawkah kan sawi tak ang khan eh experience an lo nei tawh a, tunah an han fight leh mek a, sawt hlei thei tawh lo a ni a ram mi neitu ten. Chumi ah chuan keini la inveng thei dinhmunah kan ding in a lang a. Hei MZP te pawn tunah veng hrang hrangah an branch te kal tlangin an branch te tha hmangin mahni veng chhungah enge dan lo anga lo sumdawng te khang ang te pawn han check tan chu a ni mai a, Central yma pawn in tih chhoh ka ring a, khang ang zawngah khan engtin nge Mizo te hi kan lo inven ang tin kan sorkar pawn hemi kawngah leh kan NGO te pawn enge mawhphurhna an neih tih lai kha min han sawi sak la, hun ren miah lo in han sawi teh. Nia, yma ang hian. Hma pawh kan la viau tawh a, ka president hmasak lai pawh khan a bikin cement and iron rod zuar te ah pawh tan kan la nasa a, marawh chu thil har deuh chu keimahni lam hi nakina kan ralna tur a ni economic assimilation thlenna tur a ni tih ngaihtuah duh lo a, tun huna sum leh pai tlem te itna avanga. Dawt hmanga vai hnam dang ti mai ang. Khang ho tan tlat kha kan tam a, helai kan thinlung a pian thar ngaiin ka hre ber a, chumi nih loh chuan a thleng dawn tih hi a chiang reng mai a. Tunah pawh khan kan sawi ang khan kan han ko khawm a, kan han zawt a, ka ta ni an ti tlat mai a, a Mizo zawk khan aw, ka ta ni lo titu kha an awm mang lo a ni. Kha kha zuk fiahna awm thei tawh si lo. Sorkar ang pawn hman an la kan han ti ho a, sorkarin kan rinhlelh te kan han theh lut a, bu chhah puiin kan theh lut a ni. Chu pawh chu Kan sorkar ten an han finfiah ve dawn a, a ngai tho khan an lo tang tlat mai a ni. Documents ah khan a fel vek bawk mai si a. Fel vek si a. Chuvang chuan a har em em a, keimahni lam kan pian thar hi ngaiin ka hria a. Tunah pawh nia hmalak leh chhoh chu kan tum a, UMA ang pawn hei tunah pawh a hruaitu thar ten Vigilance Sub Committee te pawh kan din a ni. Amah chu a tih tak tak theih leng em tih lai tak hi a buaithlak lai chu a nia. Ah ka kan tia kan UMA hruaitu zingah te pawh hian tang teng teng zawh te sual kan tiang deuh a, a ruk atang tlat hi an awm ve tho hian kan hria a. Chutiang bawkin Kohhran rawngbawltute pawh an ni tho mai a. Chuvang chuan vawinia sum tlem te it avanga hnam dang sumdawngte thurualpuia tan tlattute hi an in an inhmuhchhuah an pian thar ngaiin ka hria a. Chumi nih loh chuan hei tunah pawh kan sawi ang khan rel te lo lut a, kawngpui tha zawk, zau zawk te kan han nei chho zel ang a, four lane te kan ti mek a. Chung hunah pawh chuan hnam dang an lo lut tuk tuk dawn a, nichina kan ngaihthlak ang khan a rawn inhmur tuau tuau a, sumdawng lian pui pui te pawn sum tam tak hmangin min rawn thlem dawn tih hi a chiang reng a. Chung chu kan tuar lo ang tih hi a hlauhawm a, hnam ralna tur tak tak a ni tih hi kan hriat chian a ngai a, chumi tur chuan awareness nasa taka kan tih hi ngaiin ka hria kei chu. A taka han intih pawhin tumkhat nia ka president laia an tih pakhat pawh kha Kohhran rawngbâwl tur langsar tak kha ania ka pu ngawi teh, hei hi chu pulpit a dinpui tlak ngam a nia ngem i thusawi hi kan han tih khan a tukah a lo kal leh a, nizan ka mu miah lo a tia, a rawn inpuang ta a ni, ka dawr a ni lo ve. A tih kha rawn inpuang ta. Khatiang te kha a nia a lawmawm ka tia khatiang khawpa rawngbâwl tut tha ah kei chu ka ngai mai a khatianga in lam let ngam. Mahse khatiang ti duh lo khan tam khawp mai veng pakhat a mi lo kal chu rawn inpuang ka ti tawh lo ange rawn ti khan hei kan tia ka thian ten an ti ve chuang si lo a thlatin cheng sing thum ka chan ringawt dawn a hei hi chu ka ti leh mai dawn a nia tia ngawi teh hnam Mizo hnam tan a tha ania chuvang chuan Ti lo hram rawh tiin kan inngen a, mahse a hnu khan a ti leh tho ta tih te aw sum kha an a thlem nasa chuvang chuan hei ai chuan keimahni hian kan ding kan tu kan fate tana pawimawh a ni tih ngaihtuahna tak tak nena kan tih chhoh a ngaiin ka hria a, chutiang tur chuan ṭan kan lak ngaiin ka hria a, kha kha tawk phawt se nakin a tul leh kan la sawi zel ang a. Chuan Doctor C Lalremruata MZP President, Mizoram MZP President maw chiang kelh kaw lem tikhan ani hi hei doctor lai a ni a sawi tur pawh a ngah ang a, tin nichina ka rawn sawi tak ang khan hma pawh an la nghal a ni, hei vawiin ngeiah pawh hian an hmalakna te pawh kei pawh kan phone kual a, an ti tha khawp mai, ih tin MZP hi chu an enge an tha lai rual deuh bawk a kan ti ange, ah heta. Kul deuh dup a Central yma lamina nge mi dam deuh dup a in han ih approach a kha an ni hi chuan tlem te pawn han hrual deuh te pawh kha an ni ah hi chuan a inhmeh deuh bik riau te hian kan lo sawi a khang ang zawng khan M_Z_P te engemaw zawng tak chu tangkaina khami an hmalakna pangngai ah ai piah ah hian an la neiin ka hria a engemaw chenah chuan rik rap ngai te pawh hi an awm ve a ni. Nichina kan sawi tak ang khan a Mizo ngei te pawh kha tan lak tak tak a hma ngaih tak tak kha chuan intih mualpho mai te pawh kha chak awm rum rum chang kha a awm a ni. He show kan neih hma atang hian kan lo sawi tawh hrim hrim a, kha kha kan belh lawk ang a. Tichuan Doctor C Lalrimruata hianin North East State a cheng native te eng nge a mi leh sa te maw economic a an chim ral an nih tawh dan leh zirlai ten economic assimilation an tawh theih dan te Thalai te harh chhuah a tul tawh zia te leh lo inven lawk a tul zia leh ven lawk dan tur atana a ngaih dan, a hmuh lawk dan, a thlir dan kha han sawi ve leh se. Awle, a lo awm awm e. Sawi thiam kha har dawn khawp mai a, hmasa berah chuan nia hei kan thei a nichinah pawh khan Communist pui ten an rawn sawi a, hei kan thenawmah Tripura kan tih te, Khasi kan tih te bikin an ni phei chu tih a ral tawh ang tiva kan han sawi kha a nia. Chulaiah chuan keimah rilrua thil awm lian em em mai chu Pathianin ram leh hnam min pe a, ram leh hnam a humhimna atan thawh hi mipuiin a kan mawhphurhna a ni a, ram neituten keimahnin kan thawh loh chuan tumah an ti dawn lo. Chumi ni vang chuan kan ram leh hnam himna tur atan economics thil a nia maw thil hrang hrangah pawh chu chu mipuitena kan tih tur ni hmasain ka hria. Chu chu han sawi lan hmasak hrim hrim ka duh a, hei kan hriain ka ring a, Hmun hrang hrangah nichina kan han sawi lan tak hrang hrangah te kan han zin kual a. Thingpui dawrah takngial pawh hianin a ram neitute hi an thu lo khawp mai tih lai hi hmuhna hmun tam takah kan nei a ni. Tin, Mizoram chhung hmun thenkhatah te pawh han sawi lawng lawng te la hnam dang sumdawng te za tak tak mai han biak ka pu han tih lawp lawp te pawh nutling patling chutiang chu kan nei tawh a. Zirna leh economy, state economy hrim hrim a hi tang thil kal rual tlat tur a ni a. Sorkar nichina Pu ZR-an a rawn sawi ang deuh hlek khan kan state budget 180 chuang hi sorkar hnathawk lo kal a, chu pawh chu zirlai tan chuan vi tham a ni, ram development awm lo a ni a. Chutih rual chuan hei kan ram chhungah ngei ngei pawh kan hria in ka ring a, kan sumdawnna tam zawk hi hnam dang ten tuna min manipulate mek a ni. Christmas dawna ka sawi thin a, hei eng zek zek thei zuar kan tih ho heng thleng hianin kan market zawng zawng hi Christmas dawn thlengin an manipulate a, chawhmeh ni se, Tin rawt dawr kan tih sumdawnna zawng zawngah hian a ni. Chung angah chuan kan rama sumdawnna, ram hnam dangte sumdawn theih lohna dan kan nei lai a, engvangin nge hnam dangten sum an dawn theih tih hi zawhna lian tak leh a chhanna awm sa chu keimahni Mizote vang a ni. Kan hming kan haw tir thin vanga awm a ni a. Chulai chu han sawi lan hrim hrim ka duai zawhna nena inmil chiah a ni lo mahse. Chutah chuan. Mizo mipuite hian kan hming haw tir lo ila hnam dang hi an sumdawng thei lo. Keimahni vanga sumdawnga keimahniina kan chhung atanga in erawt tur kan ni, kan chhungril atanga ti chhe tur. Trawi ang chiah khanin a chhungril an rawn lut a, a chhungril atangin min ei chhe mek a ni. Cheng tlem te te ka hriat chinah chuan cheng sing thum te cheng sing li te la a khatiang anga kan hming haw tir kha mi tam tak an awm a ni. Kohhran hruaitute, Central Women President nen sawi a, Kohhran hruaitute leh khawtlang hruaitute veng chhunga mi chal lang tak tak te pawh an ni. Chu mai bakah chuan MZP na kan hriat chian em em pakhat chu Gospel singer lar em em mai tun thleng kuala lar a ni. Chu mite chuan an hming hawiin sum an an sum dawn tir a, an vaia kha kan ko a tila tawngkam mawi lo ni lo sela, an nupain an rawn kal a, theihpa tawpin kan dawr a ni tih khan an sawi a ni. Pathian hming pawhin kan sawi ngam hei kan dawr ania kan vai chhawr ania thla hmasa lawk khan fa nei leh nghal an ti a. Amaherawh chu a vai kha kan han zawt chiang a, kha mite nupa kha thla khatah cheng sin thum a lo pe thin a ni. Chutiang chuan Pathian la sa, Pathianin a hman tak te pawh i enge ni kan ti duh a ni, dan dik lovin thil kan ti duh a ni tih laiah kha han highlight hrim hrim ka duh a. Chutah chuan MZP in hmalak kan tumna lai kha kan sawi lang leh lawk ang a ni lo hrethiam ula. Hei. Chumiah chuan ka sawi tak ang khan hnam dang sumdawng te an hlawk em em a, economic assimilation tuna kan subject nena inmil chiah kha a ni ta. Hnam dang sumdawng ten sum an dawn theihna chhan chu Mizo te vang a ni a. Central yma in hman han la vak a, chutah chuan a tam zawk hian an hming haw tir ten affidavit an siam a ka dawn theih an rawn nei ta vek a ni. Tunah hian zawt ila. Lehkha chuan a fel thlap ang. Document zawng zawng ah fel thlap a ni. Thenkhat phei chuan an han tia Gpay ah vai hming awm te nih rualin a tam zawk chu Mizo hming hawh. Mizo bank account bawk kha an hmang a ni. Thenkhat chuan bank account ten lei a an pi te an pu te hming ten bank account QR code scan tur an nei bawk a ni. Amaherawh chu pakhatna kan sawi lan luh leh vawiin pawh kan thu ngaithlatute ka ngen duh chu Kan hming haw tirtu Mizo zawng zawng ten ti tawp turin vawiin kan ngen dawn ve duh ni pakhatna. A pahnihna chuan document lem hmanga dawt hmanga affidavit siam hi a hlawm lutuk. Chumi ringawt pawh chu thil pawi tham a ni tih lai hi kan hriat A hlawm dan kha tawi tlem in han belh sak teh. Case a rip viau em? Ukil lam ten kha lam kha chu rawn thu ta se i enge ni keini chu law lam kha kan ni chiah lo vang khalai kha chu sawi tam lo ta ila. Chu bakah chuan hei India sorkar hianin thil huat em em pahnih nei a, pakhatna chu corruption a nia. Corruption atana an dona atana thil pawimawh em em mai pakhat chu income tax a ni. Income tax pe lo an haw em em a ni. Chutih rual chiah chuan Benami transaction, mi hming haw sumdawnna te khatiang khapna dan kha a nei a. Chumi chu hun rei tawh tak an siam kha a nia, amaherawhchu kum 2017 in ka hria khatah khan amendment an nei a. Chutah chuan Mi hming haw sumdawng te hrem theihna dan tur pawh hi tam tak a awm a ni. Chung chauh lo pawh chu chi hrang tam tak a awm ang ka ring. Ih dan dan hremi kan nih loh vangin sawi vek thei kha a ni lo a. Chung angah chuan MZP in tuna kan rilruah chuan vai sumdawng te chuan sumdawn an rawn tum ang an tih tur a ni. Rawn invest kan tum tur a ni. Mahse dan dik lo a kan hming haw tirtu Mizo te hi hrem a ngai kan ti. Chumi chu. A Mizo te kan inchhuah fai loh chuan engtikah mah vai hi chu kan hnawt chhuak zo dawn lo. Dan angin kan ti thei dawn lo. Chuvang chuan kan Mizo puite dan bawhchhetu, dan dik lo sumdawn a bul tanpuitu te hi hrem an ngai kan tih a, chutiang zawng chuan hmalak kan tum a ni tih kha kan sawi duh a. Hei a kan economic assimilation hian zirna kawngah a bikin thalai te a nghawng dan tur hi research te leh eng eng emaw kan ti lo na chu tia han ngaihtuah mai pawh thil rawn lang lian tak tak a awm a ni. Pakhatna chuan market hrim hrim kha midangin an control tawh chuan hnam dang chu hnuaiah kan awm dawn. Hna zawn chungchang hrim hrimah kan duh maw kan duh lo maw ka pu ka pi sir madam kan tih ngei ngei a ngai dawn. Chu bakah kan chuan kan chhungkaw economy hi a nghawng tel a ni. Nichina ka sawi ang khan market manipulation hi nasa takin kan hmu a ni Mizoram chhungah. Chungah chuan mi rethei te te Mi harsa te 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 hian heti lai Mizo hming hawhtu ina a chan tur a lo neih ve thin avangin thil man nasa takin a sang ta a ni. Chung ang zawng zawnga pawh chu zirlai harsa tak tak, a then chu inhlawh fak ngai thin te, chutianga class kal thin te tan chuan thil buaithlak tam tak a awm a ni. Tin sawi ang khan khang te kha zirlai te kha nakinah nupui pasal an rawn leng a, fa an leng a, hnam dang chu hnuaiah kan awm zel dawn. Mizoram birth rate hi chhe em em mai kan sawi lan thei tur chu tunah hian Mizoram statistic hi an ila mihring dam lai hrim hrim ah hian chhut ila i kawppui nei lo ang vekin mipa pakhat hian hmeichhia pasarih zel kawp ta se ngaihzawng kan nei kawp tawk chiah a ni. Chutiang chuan mipa kan tlem em em a hmeichhia kan tam tawh a ni. Chulai chuan economy a dinhmun tha zawk a awm kan duh nih chuan Hnam dang hi kan duh maw duh lo maw? Pasal atan kan nei anga kan mak pa. Nakinah hlawk tal huna a sa sat tu tur khan ni dawn em tih kha ngun taka ngaihtuah tel a ngaiin ka hria. North East hmun hrang hranga kan thiante i han en hian chutiang chu kan hnaih tawh lo a ni. Anni chuan in tha viau in bazar te pawh han kal ila Mizo an la tam an ti. Mahse hnam dang hian kan market hi an dominate nasa lutuk tawh a. Chuti laiah chuan Nichinai rawn sawi zawk ang khan insiam thatna hun kan la nei. NGO te, sorkar te leh chutiang anga thawhpui thintu hnam dang thawhpuia eizawnna kawng zawhpui thintu te hian sim se sorkarin theihpatawpin dan te siam tha se NGO te pawn theihpatawp thawk in thawk ila. Kohhran hruaitu te pawn theihpatawp an chhuah ngai. Kristian ram kan nih vangin chumi tur chuan Vawinia pawn ka sawm dawn. Chutianga kan tan duh loh chuan kan ram hi mi thuhnuaiah kan awm ang. Kan ram a ni reng ang, Mizoram a ni reng ang. Mizoram a ni reng ang a, mahse a neitu te kha hnam dang an ni ang tih hlauh. Ni a ni, a bengvar thlak hle mai. Sawi tur a pai nghal ṭun mai keimah pawh hian kan hetlama awm te pawh hian an neih ṭun ka ring a. Hei nichin an sawi tak ang khan tunah England chu buai der tawh a ni. An inti rilru zau vel lutuk a, tawpah chuan a nghawng chu a chhe ta hle mai mahnia. Hmanah coconut sawh keh kha Mizoramah a lar viau mai a, tun hnai kar hmasa mai Diwali lai bawr kha chuan London kawtthler zawng zawng kha coconut sawh keh na khan a khat phei vek tawh a ni. Chuti khawp chuan ka ram ropui kan tih eng nge nitla seng loa ram roreltu kan tih te ngei ram pawh eng nge ni hnam dangina an eng nge an chim tawh chuan An buaipui tawh chuan keini ram te reuh te a Mizo tlem te nuai 12, 13, 14 inkar ami hian kan inveng seng angem tih kha zawhna a lo lut keimah ah maw le Pu ZR Thahmingliana Mizoram First President kan sawm ve leng a ani hi hman atanga ka thu lakna a ni a. A vei hi a ngah ve khawp mai a, tun chho te hi hre zel lohna fate avangin an reh deuh a, a active tha khawp mai ka hriat loh thil apiang hi ka va zawt a, ani hian min lo fit thin a, ka lawm thin khawp mai tih kha ka han zep tel zeuh ang e. Tichuan khawvela economic assimilation a a ram mite lo tawrh tawh dan te maw hetiang ang harsatna lo tawk tawh te tin an tawrh chhan te leh tin India mi hausa zawk te tin enge hnam tam zawk leh upa zawk ten Mizo hming hawh tuna kan han sawi ang chiah te sumdawnna a a native a ram neitu te economic a an chim ral dana kha min han hrilh leh ta la maw an chim tin chim ral theih kan nih dana pawh kha heng mite laka kan fimkhur a hma kan lakna tur kha a tul dan ang te kha i ngaih in ka ring hun han ren lo teh han sawi teh. Nia a sawi chak awm khawp mai. Ka sawi tan duhna chu England atangin ka tan ang i rawn sawi chhuah atangin. England hi ram ni tla seng lo roreltu an ni thin. Amaherawhchu tunah hian khawvela economy dinhmunah kan en chuan khawvel ram economy ah hian a parukna ah an tla dawr a ni. India hnuai an awm maw? Kan ngaihsan em em thin ram ni tla seng lo a roreltu te kha India hnuai an awm. Engati nge chhan? An ram ah khuan in hung bikna dan an duang har lutuk a ni. Sumdawng te tana in hung bikna dan an duang har a. An ramah hnam dang an tla lut ruih ruih a, an khaw lamah an thawn haw a, sum a luang chhuak reng. Mizoram nen kan teh khin ange. I vawiina kan sawi ho hi thingtlang kilkhawr ber khitah pui lo thlam pakhat atanga putar pawhin a en a hriat thiam theih turin sawi tlang ila ka duh a. Chutianga fiah chuan i sawi tum ta ila tha awm e. I Mizoramah tunah contract lian tak tak a awm a, a hna hmutu chu vai an ni. Vai hian Mizorama sum leng tur kha an ramah an thawn thla a ni. Mistiri kan ti a, mistiri hian an ramah pawisa an hawn tawk tawk a ni. Chutah chuan tui hi a mawng a pawh a, a kam ang chiah hian pawisa hi a len kual lo a, a mawng pawp a awm a nih chuan a kam ve hret hret a, kan tual chhung sum che vela hi a hniam hret hret thin a ni. Chu chuan kan economy hi a nghawng nasa em em a ni. Chutah chuan eng nge rawn lang? A rawn lang a chu i sorkar hna in min daih lo. Mizoram ah hian sorkar hna hi a tam lo khawp mai. Min daih lo thangthar kan pum chak si. Eizawn kan tum a, eizawnna hmun tha ngaihtuah ila sawtah tawngtai mual atanga ngai zel inkar ah hian business area trade eng nge i sumdawnna hmun tha reng reng chu vaiin an luah phei char char ta mai ni tunah chuan Mizo tan sumdawnna bul tan a har a chhan chu engati nge dawr hi khar a ngai mi dawr kha to takin kan va khar a ngai a vawi a pakhatna ah dawr luah tur hrim hrim chuan a pahnihna ah chuan mahni bungrua tur kan lakna pawisa kan nei leh ngai a pathumna chuan a in dawr neitute hnenah security te pek a ngai leh thin a ni. Chutah chuan sum kan ngah a ngaih dan chu nuai sawm leka bul tanna tur nei khan dawr pakhat a kharna tur atang khan nuai sawm nga chuang a nei a ngai ta a ni. Chutah chuan Mizo pa tan thangthar te tan bul rawn tan hi a har lutuk a ni. Chu chu tunah Mizo thalai ten kan tawk chho mek a. Chutiang chiah chuan hetah state dang nichinah kan thian ten an sawi tawh. State dangah pawh an eizawnna kha nek chep chho an ni zel a, tunah pawh Mizo te eizawnna nek chep chho an ni. Wholesale dawr lian en ta ila, dawr lian zawng zawng hi chu vai dawr vek a ni. Engatinge vai dawr hi a tam em em na chhan an ni chu khutlamah zung an kai a, hetlama an rawn par chhuak a, chu chu Mizo in kan tlan a ni. A zu eitu tak tak chu a bulah a lut thla a, khu tlama a lut leh a ni. Chu chu Mizo ten kan hriat thiam a ngai a, tin ih pahnihna ah chuan ih nia Mizo te kan harh a ngai, kan harh a ngai a, kan kan muṭia pakhat chuan ih muṭia reilo te kan ruai ve a kan dawrah hian Pu nangni chu Mizo chuan darkar in nei tlem em alawm min ti a ni. Chutah chuan a awmzia chu Zingah dar sawmah in tan a, tlaiah inkhawm ka tlai ang intia dar liah, dar li leh chanve dar nga in bang a, darkar riat pawhin nei mumal lo. Pu keini chuan zing karah bazarah tel unload turin kan kal a, zan dar kua thleng kan thawk a. Darkar 15 ni khatah kan nei. Nangni chuan darkar tlem te chauhin nei. Chutah chuanin kan thawh chuan in ang lo alawm an ti a. Mizo te hian darkar hi kan hman thiam a ngai ka ti. I ding chhuak tur chuan chu chu pakhat i hun ka nei tlem a ka sawi kan zung zung teng. Chuan invenna chungchang kha kan nia kan sawi nasa a Central yma i khitah rorelna pawh khan Sakawrdai pawh kan sawi chhuak thuak a mahse Sawiina hun kha ka chang lo a. I nia, Mizoram hianin tun hma chuan Trading Regulation Act 1974 kan nei a ni. Chu chuan nasa takin hnam dang mi, ram dang mite Zorama an rawn sum dawnna tur min dal ta a ni, a dal ta a ni. Tunah kha kha tih tawp a ni a, khawvel kalphungah kawngka hi zau puiin a inhawng ta a ni. Border trade ah pawh approval list a a tam tawh lutuk tunah chuan international border trade ah pawh chu chutah chuanin sumdawn tawnna kawngka hi zau takin a rawn hawng ta a, GST chauh hi kan innghahna ih a ni. Min GST registration a tih chuan khawvelah khawi eh India ramah khawi hmunah pawh sumdawng thei tih kha GST rights chuan a pek a ni. Chu chu Mizote hian kan rorelna insanga thu te hian keimahni min humhimna tur bik eh Trading Regulation Act emaw rules emaw eng emaw tal hi chu rawn duang chhuak leh se la, tin MZP te leh kan Central yma hruaitute pawh hian ngaihtuahna seng se la, Zofa te kan him theihna bik tur hi Article 371 ji hemi beh chhan tal emaw hian hman tangkai theih hram hram hi dap ila i Trading Regulation hi chhete tal hi Mizo te tan bik hian duan theih ni sela a duhawm khawp a, chu pawh chu thil har tak India ram pum huap ngaihtuah chuan a nih a rinawm a, challenge kan tawng dawn em tawng dawn lo em ngaihtuah theih ni lo a, amaherawh chu hei tal hi tunah chuan ti ila a tha in ka hria a, ka rawn sawi chhuak a ni. Ka ti kha ni tih phawt mai sawi tur ka ngah lutuk. Zel tura ngai ta ila chuti lutuk a hun kha rin kha over a thil tul a kan ngaih kan sawi hman loh kha a dik chuang lo. Chuvang chuanin hun kan ren dan kha thiam deuhin kan ren a sawi kim kan tum tho ang a. Nia kha kan han sawi hmangah khanin min rawn assimilate tura kan han sawi reng reng kha a bikin vai an ni. Khalai takah khan enge economic assimilation hi eng tute economic assimilation hi nge kan hlauh ber? Tin engvangin nge tih kha zawhna ni ta se sawi ho tur atana ka chhawp. Chuan hei political authority kan kutah a awm a, Mizo kutah a awm a maw? Chuti chunga engati nge assimilation, economic assimilation hi kan hlauh tlat? Hei hi engvang nge niang? Corruption vang nge ni anga, sakhuana ah kan tla hniam nge ni anga, Christian principle kan ngai pawimawh lo nge, politician te mawh nge sakhaw lam hruaitu te mawh ni ang tih te kha a thui mah mah em? Heti lam atanga sawi duh kan awm pawhin leh tilai panel a thu te pawh khan sawi duh kan awm chuan han sawi teh ang. Ka zawt thui mah mah em? A mawh zawng chuan kei ka hmuh dan chu kan hnam la naupan na te pawh hi niin ka hria a, tin kan chenpui India rama kan chenpui te hi nichina kan ngaihthlak ang khan ah eng nge ni thing bul lung bul kan biak lai a ruah ri te lo ni tawn nia kan inthlau deuh em mai a chuvang chuanin hei England te kha kan sawi a US ah pawh kan zu kal ve khan ah zarda pan thleng a lei tur awm tawh a ni vai dawr aw vai dawr a tam khawp mai a Kha kha a ni zel a, chu ti khawpa ram changkangah pawh kuan hreuh theih chuan he kan ram ah chuan kuan hreuh thei chuvang chuan a ram mite hi kan tan rual a ngai tih laiah kha hei mima ten thahnem ngai takin hman la a, thenkhat phei chuan kan deu sawh lek lek thin hian ka hria a, engemaw an han tih pawn mahni tang hma ah chuti kha ti tia ah sumdawn te thiam ve sela vai angin dawr nuam sela te kan han tia. Kei ka ngaihdanah chuan kan hma kan sawn ve viauin ka hria Mizo te hi tan pawh kan la a, dawr pawh hi kan nuam sawt tawhin ka hria a. Chuvang chuanin tunah hi chuan cheng hnih khat leka tlawm hleiah pawh hian kan unaute kan dawr ngam hi a ngai. Tun hman sawi thin kha Pu Hrangchhuana Pharmacy te pawn Silchar-ah dawr an hawng a, vai hoin engtin mah an ti lo, an hau miah lo mahse an dawr lo mai a. Khatiang kha rilru kha kan put loh chuan keini chu hei kan ramah pawh a ni tho a, thingpui dawr vai neih dawrah chuan eh Mizo dawr a sir a awm mahse vai hian chawl khat khawp mai an mahni hnampui te vai tho khan dawr tlat a, chutiang chuan keini aw keini chuan vai chah hi tui bik kan tia kan pan hram hram lek lek a, chutiang vel rilru kan rilru kan thlak a ngai in ka hria a, kan hnam damna tur leh dam lohna tur a kawk a ni tih ngaihtuahna nena ṭan kan lak hi a ṭulin ka hria. Chu chu a solution eng tin kan nichina kan Pu Zetara sawi ang khan trading regulation hi kan neih a ngai. Kan sorkar kan ram hruaitute a dan siam theitu an nia, chu te pawh chu an ngaihtuahna siam thar sela. NGO te chuan han ti mai la a ti zawng hian tih kha a ni mai a, ngenna kan siam thei a ni mai a, a bak kha chu sorkar a chak chuan sorkarin hma lak that chuan theihtawp a thlawp hi yma te phei chuan kan tih tur a nia. Chuvangin tunah pawh hei rail head lo lut ah te pawh check a tha em tih ka la kal lo a ka tia nichin a kan sawi ho hma ka sawi ang deuh khan khulaiah engtin nge ILP nei leh nei lo te an lo check tih lai ringawt pawh kha ILP nei lo an lo luh Ruih ruih theih kha chuan a buaithlak dawn a, khangah te khan sorkarin hma hruai sela NGO chuan kan rawn thlawp tha viau ang tih te kha chu chu kan sawi leh lawk duh a ni. Sawi zawm duh tan. Kan point hnih khat lek sawi lam kan duh chu ka rilru awm ni china England an rawn sawi lawk lai khan keimahni ang tho a hemi hnam ram lei nufa kan tih Red Indian te chungchang hi ka rilru awm ve khawp mai a. Red Indian te khan thlemna chi hrang hrang te, vauna te, tharum hmang te pawhin nasa takin an bei a, amaherawh chu an hleh lo vek a ni. Red Indian an khang zawng zawngah khan an chak vek mai a, a tawpa an hnam an thlukna chu an hmeichhia ten hnam dang pasalah an nei a. Hnam assimilation i ti deuh a ni maw? Chuan hnam an hmeichhia ten Red Indian ho ina sap pasal an neih hnu khan zawi zawiin neitu nihna thinlung an lo nei a, kan makpa te kan farnu te pasal chu eng emaw tih zawng tal khan hmangaihna khawngaihna hi awm ve tlat mai a ni. Chutiang chuan bul an tan a, a tawpah chuan an hnam pawhin tunah kan thei a, a ram neitu pawh hmun kilkhawrah tlem tein chutiang chuan an awm a ni. Chutiang chiah chuan tunah hian economic assimilation kan tih te, a hnam ang pawha social and culture assimilation pawh Thleng thei ni a lanna chu hnam dang pasal nei kan tam em em mai a ni. Hei Michina mi kan sawi leh lawk anga Mizo hming haw sum dawng kan tih tam tak bakah hian vai nupui dawr hi tam em em mai a ni. Chung chu an tawng thei em em mai leh nghal a, mi zahpah hi pakhat mah hian nei lo leh nghal a, chutiang chu an nia. Chuti lai chu kan hriat lan tel hrim hrim hnam ralna chungchangah economic chungchangah pawh ni se ih an sawi lan tel hrim hrim ka duh a, tin a pahnihna chuan Hei ih trading by non tribals kan nei a tun hmain court in an sak a, ih khang hun lai khan ih trade license nei mi engemaw zat an awm a, amaherawh chu chu mite chuan license kha an la hmang thei reng a ni, an tu leh fa te thleng in, amaherawh chu a tam zawk hi power of attorney neiin sum an dawng ta, chu chu a phal lo a ni ta a ni ta nen, dar ang thlap maia trading license nei mi pali panga Paruk vel lai pawn niang, khang ang kha Mizoram an la awm. Ih, chu mite chuan dan ang takin sum an la dawng thei, a bak kha chuan sum an dawng thei tawh lo a ni tih lai kha kan sawi lang tel duh a. Tin, pathumna chuan policy tha tak kan nei ngai, trading by non-tribals ang chi kha siam leh ta ila court in min paihsak leh tho mai thei a ni tih lai hi ka rilru a awm a. Chutah chuan Thailand hi ka rilru a awm thin a ni. Thailand khian engmah an ram economy inhnahna tur an nei lo, tourism chiah a ni. Thailand ah khian sap putar pension tawh nuam chen tura kal an tam lutuk. In pawh kum thum kum li kum nga te an rent a, mahse tumah in an lei thei lo a ni. Thai nupui pawh nei se tha pa khan a lei thei lo. Tin, company zawng zawng investment zawng zawng ah hian mimal a ni emaw Thai ho an tel a, An tel ngei ngei a, 51% kha share an nei tur a ni tawp mai ni Thai Thai nationality khan. Chutiang ang zawnga ih entirna atan sumdawnna tam tak Mizo ringawtin a tih theih loh tam tak a awm a ni. Ih chung angah pawh chuan eng nge nih kan hnam hlimna tur ngaihtuah si a, India dan leh eng nge nih constitution va dai maw lo zawnga tih dan kha lo awmin ka hria. Chutiang ang zawng te pawh chu Mi thiam zawk te pawn ngaihtuahna nei ta se a tul hle ka hria tih lai a Pawimawh ka ti. Sikkim khanin Sikkim ah khuanin hnam dang nupui pasal an neih pawhin sumdawnna kawngah kum 11 nge kum chuti zat Sikkim ah an awm loh chuan phal a ni lo tih a ni tlat mai a. Khang te pawh kha kan ramah hian apply theih lohna bik tur a awm dawn em mi tih lai kha ka lo ih zip ve leh lawk ang a. Tin, nichinah khan ih pakhat khan sawi a. Ih engtin nge rawn sawi chiah kha a ka sawi tum ang chiah hi chu rawn sawi lovin ka hria a, ih hnam dang tena an rawn thawh theih kha zingah an thawk a, tel ṭin an thiar a, bungrua an thiar a kan ti a, khalai khan ṭhalai Mizo ṭhalai te an mu thlur thlur laiin an ni chuan an lo inhlawh ngat ngat a, incheina an buai lo va, hauh an dawl em em a, vin an dawl em em a, vel an dawl em em a, thawh hreh kha an nei lo ta a ni. Mahni ah Denlung atangin motor chhia avangin dar hnih velah kan rawn thleng a. Zing dar hnih leh chanve ah chuan electric veng pheiah hian vai rualin bungrua an lo an lawt daih tawh a ni. Kan kawm thlang mai ah pawh khan khatiang khawp khan an ni chu an thalai pawh ni lo putar pui pui te an thawk ta a. Kha kha tuna economic assimilation kan hlauh em em rual hian hlauh han ti ila hlauh tur a ni a. Kan hlau tih tlan chhiat ni lovin maw kan hlauh tur a ni. Khatilai khan a thalai lam te. kan tan kan lo do let dan tur angah hian taimakna te thawh hreh nei lo tura maw khang chi te tunah branded style a kan kal ringawt te hemi kan culture a tlem kan insiam that ngai lai ang hi N_G_O ang te M_Z_P ang te kohhran ang te hian ih kan au chhuahpui tam hi a ngai lo maw tih kha Pu Z_R na min chhan hma khan i duh leh chhang tel nghal ta la sawi tel nghal ta la kan lo zep leh lawk ang e. Mawhphurhna ih level tinah kan nei a. Thalai ten mawhphurhna kan nei a, nu leh pa te pawn mawhphurhna kan nei a, sorkar pawn mawhphurhna a nei a ni. Nichina ka rawn sawi chak deuh a chu i Mizoram First pawl hian tun hnaiah khan October thla khan kan zo chiah a, thlali chhung kan zir chian hnuin veng 24 a hnam dang sumdawng te zir chianna hi kan kalpui a. Chutah chuan hnam dang sumdawng 150 hi chu i dan lo a sumdawng i hnam dang sumdawng 150 deuh thaw hi dan lo a sumdawng an ni maw 150 veng 24 ah chuan chu ai hnam dang zawng zawng kha sumdawng thei lo lawm an ni nia chu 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 taka chu i ka sawi duh a chu ni chinah khanin e kan panel a thu ten an rawn sawi tawh a benami transaction hi chungchang a ni ka sawi kai duh. Sorkar, Mizoram sorkar hian a tih tur a ti a ti lo a ni. Sorkar hruaitute zinga mi hemi kan survey zawhah pawh kan report a, chuan report rawn thawn lut ula kan lo rate ang em tia amaherawh chu khatiang ngawt ni loin fate thawh chhuah a awlsam taka in enge in vo pung tum loin anmahni hian taxation department tiang zat kan nei a, ti zat budget an nei a, Staff heti zat hian awm a ni. Hemi ti tura hi monitoring titu tura hi va vila va chhui chhuak a va dap chhuak tu tur hi an nei a ni staff hi. Maw chu chu tih tum sela a tha ka ti a ni. An tih loh avang hian an nin an tih loh chuan keinin dap ila MZP in dap ila Central yma in dap sela enge tih theih an neih maw? Legal action la theitu tur chu Mizoram sorkar Taxation Department a ni. Chu chu kuang kuahin an thu a, hetah pawisa an lo dawng a, tax an lo la lut a. Hemi bak hi dan lo anga sumdawng hi min nek chep sak loh chuan dan anga sumdawng te hi kan hlawk ngai lo ang. A chhan chu dan angin kan sumdawng a, Mizo te hi chu dan angin kan sumdawng a nia. Tax kan pe vek a, AMC ah kan chhung a, GST kan pe a, a theih ang ang zawng zawng kan chawi. Marawh chu vai ho hian professional tax pawh eng zat mah an rawn chawi lo. Maw khitlai dawrpuiah pawh kawtah ih vawiinah pawh in awm a, tlang deuha ka sawi duh chu mi corridor ah a rawn inhung a, artui a rawn chhawp chhuak a, Tax pakhat mah pe lo maw? Tax pakhat mah pe lo. Mizo artui zuar tur zawng zawng tih pa khian a nek po thak. Mizo sumdawnna a nek chhia a ni. Heng lakah hian kan kha kan tih rim chhiat a ngai a, sorkar a che lo a nih chuan kan tih rap a ngaih hun a awmin a rinawm. Chu chu pakhat ka sawi duh a nia. A pahnihnaah chuan nichina ka sawi hmaih nge sorkar mawng kan hlim a nih chuan a pawi ka ti lo a, Zoram tan a nia. Kan vengah door to door business rawn kalpui puan zuar kan man kan man a ni. Chutah chuan kan man a kan dap a, eng ILP nge i neih kan ti a ni. ILP a neih chu tourist permit a ni, temporary ILP a ni. ILP hi chi thum a pek theih a, chutah chuan temporary ILP hi Vairengte border ah pek a ni. A ni lehkha pa kha engtia rei nge cham tawh kan ti a. Ani chu kum khat dawn a lo cham tawh. Temporary ILP kha monitor zui a ni lo hrim hrim a. Sumdawng tur chuan khutlaiah khuan awlsam tein an rawn luh hmain temporary ILP an rawn la a. Chutah chuan Mizoram chhungah duh tawkin an sumdawng zui a ni. Thil sensitive deuh deuh ka sawi nawk mai thei a, min hrethiam ula pawi ka ti lem lo a. A na deuha sawi a hun tawh a. Tourist footfall kan ngah kan tih pawh hi. Tourist footfall kan ngah kan tih pawh hi a awmzia takah chuan khuti laia vai sumdawng ho temporary ILP kan pek a ni. Kha pa pawh kha tourist angin a rawn in ziak lut a, kan ramah sumdawna a rawn kalpui a ni. Hei vang hian Mizote sumdawnna hi nasa takin nek chepin a awm. Hetah hian hmahniah yma, Central yma kan kan khitah rorelnaah khan E, kan hotute hian hma lak an rilru viauin ka hria, lawmawm ka ti. Branch tin, section tin pawh kan tan rual a ngai. Tunah hian Zofate Aizawl a awm chauh ni lo, a Laifa Hmar Inpui tih anga tang hran lo hian Mizo zawng zawng, Mizo fa zawng zawng hi kan tan rual loh chuan Manipur angin hawlh darin kan awm anga kan ramah hian Maruari milian ho hian divide and rule an rawn kalpui dawn rei lo teah. Chutah chuan kan Central yma hotute pawh hi an ti tha ka ti, mahnia thu an sawi te kha ropui ka ti lutuk a, aa lo hallelujah mai hi ka chak a ni. In khurbinna, hnam bik khurbinna tel lo hian hnam dang rawn lut tura te, min rawn nek chep tura te, heng hi kan nek chhuah zawk an ngai. Taimakna kawngah pawh thalai te chungchang kha nakinah ka la sawi leh ang. Ka sawi ka luang liam thei lutuk. ILP kha ka lo eng khuti laiah Silchar Vairengte bawr te hetah airport ah te maw an lo pe ta a kha kha an en zui lo i tih a kha. Ram dang ka hriat ah chuan phone number an dah a, an cham hun chhung tur an dah a, file an en leh a, an lo let tawh em an zawng a. Sap ramah phei chuan an in um nasak thin hi maw film ah te kan lo hmu ve thin a. Khang kha kalpui a ni miah lo tihna mi tunah hian. Ni lo, ni lo. An tlat tlatin an tla tawp a, an se zawl chhuah tawp mai Mizoram ah. A nih tak chu. Entry point leh exit point ah khan check a ni miah lo kha mi khan. Singapore ah te Thailand khawi ram hrang hrang ah chuan khatiang ang kha a validity a tawp chuan an awm hun chhung a tawp chuan message an dawng a or call an dawng a. Chutiang ang zat chu hetiang ah hian awmna hun ila nei a, i inbuatsaih hun tawh e tih te khang ang kha aw computerize a ni vek a ni. Chutah chuanin tunah hian sorkarin hmalak chu a tum, amaherawh chu chutah chuan hmalak tum te zingah hian thil tel lo awm a ni. Thil tel lo awma chu mi pakhatin sponsor tu kha a veng kan sawi tep mai a, sawi lo zawk mai te. Sawi hi chak awm thin a, thinlungah hian tawt thin a. Veng pakhatah chuan mi pakhatin mi 20 chuang a sponsor vai. Mut mut ṭhia thlengin sponsor a, mistiri leh dawr hawngtu dawr te pawh Pawisa dawng a ni ngei aw mi pakhat atangin pawisa a la. Chutah chuan mi pakhatin tam tak a sponsor lohna tur hian Digitalize ang u. Sponsorship pawh Aadhaar base te voters ID base in kal kalpui ang u. Eizawn nan DC mi ten an hmang tawh. DC mi te pawn an en ang. Tunah hian Mizo takin ka ngen che u, eizawn nan hmang tawh suh u. A dik chiah kha kha kan kan rawlh leh duh chu nia. Sum a ngai ka ti. Nia eizawn na tak tak a hmang a sponsor ringawt buaipui te pawh hi kan hria a ni. Kha ho kha nia ti tawp tur hian kan in ngen a pawimawhin ka hria. Tin, a sponsor tu te hian khawiah nge an kal a an sponsor te kha an mamawh an mamawh a zawh khan khawnge an kal pawh an hre lo. Cement mistiri in artui a rawn zuar a, eng nge ni thil bungraw hrang hrang a rawn zuar a, van ten baga atang te khung atang a rawn tlan a khatiang te kha a nia. An permit han en ila nia, cement mistiri te nia, a sponsor tu chu Mizo tho kan nia. Khang ho a sponsor tu te hremna dan te pawh hi awm turah ka ngai a, hei hi hrem an ngaiin ka hria. Kha mahni sponsor te ngaihsak lo, a sorkar a report na chang pawh hre lo leh ngaihsak ven tawh lo ho hi chuan tuar ve mai ang u tih lai te kha ka ngaihdan a ni. Tawh viau mai thei Kan belh lawk ang kar hmasa khan Home Minister ah MZP in ILP Chungchangah rawtna kan thlen a, kan tih a nih vang ni loin tha kan ti khawp mai a. A chhan chu ILP dilna hi online a dilnaah hian Aadhaar emaw voter ID emaw hman thei a ni. Amaherawhchu engmah kha kha eng pawh zu thu lut se a dik leh dik loh proof thei a ni lo a. Nichina Pu Zetar a sawi te, Panghet a rawn sawi te kha kan sawi lan duh chu ILP dilna hi online vek ni se kan ti a ni keini chuan. Emergency case tak tak lo chu Chutah chuan a sponsor tu Aadhaar number an chu lut anga OTP a lut ngei ngei anga chumi chuan an verify anga a dil tu Aadhaar an chu lut anga OTP verify phawt ang. Chu chu database a lut anga engtin an sawi ang khan a rawn luh hunah call mawl te in application pawh siam theih a rawn lut a ni tih chhinchhiahna system a lut nghal tur a chhuah hunah a chhuak a ni tih an scan na an chhinchhiahna mai tur kha awm se kan tia. Tin, chu bakah 26 guideline ah khan mi sawm ai tam sponsor thei lo tih nia, a hnu a chhuak reng reng ah khan mi sawm ai tam sponsor thei lo a ni tih kha awm tawh lo a ni. Chumi ni vang chuan mi pakhat hian mi sawm ai tam sponsor thei lo ni se kan tia, chu chu a venna atan chuan mi china kan sawi Aadhaar OTP base khan a lo ni Mahse Aadhaar pawh hi Mizoram mi leh sa lo pawh hian an nei ta nual mai a, fimkhur va ngai si Nia, kha kha chu fimkhur ngei na ni ta se, full proof kha chu engmah kha awm thei lo a. Tin, chutah chuan hei kan ILP guideline ah hian Overstay kan ti ta a ni. In chinei rawn sawi sap ramah te pawh ni um vak vak. Overstay hi ni khatah cheng sawm chawi tur a nia kan danah hian. Mahse Manipur khian ih eng nge ni citizenship amendment hnuah khan dan an siam thar a. An overstay chuan cheng singna atanga nuai khat chawi tur an ti ta a nia. Aw. Chutiang anga kan tih chu ngai a. Tin, official ni china Central Unit President a rawn sawi chiah. Official inrawlh nasa lutuk ILP pek chungchangah dik lo hi. Manipur chuan an ILP danah official ILP dan dik lo pe chu cheng luai khat chawi tir an ti ta a ni. Chutiang chiah chu sorkar a rawnna kan thlen a, chu bakah a sponsor tu mawhphurhna ni chin a kan sawi chiah kha. A sponsor tu hi a vai khan thil lo tisual se, a vai ti ta mai ila, tawng mawi lo lo ngaihsak lo thil a hmeichhia tu ten a vai kha awmna hre tur a nia responsibility ni. A hre lo a entir nan dan a lo buah chi a nih chuan a ni kha man tur a awm loh chuan a sponsor tu kha man mai a ngai ni. Chutiang ang chuan rawtna khauh takin kei ni chuan kan han thlen ve hrim hrim a ni tih kha kan sawi a. Tin Lichina point pakhat hi sawi. Chuan Lichina hi sawi engvangin nge economic assimilation kan hlau ang tih chu engah nge kan hlauh lo ang? A hlau hian alawm tih eng lo thin. Tui tui hlau reng reng hi tui a tla hlum pakhat mai na hmu lo ang. A bul hnaiah kan kal lo mai. Economic assimilation kan hlo loh chuan kan hlo lo apiang hi kan tawn zel. Chuvang chuan chutiang zawng chuan a nia. Tin, ih. Hlauh phawt tu. Hlauh a ngai. Kan hlauh phawt loh chuan inven thei lo. Chuan hetah Myanmar President Putin te kha thu ah zawhna pakhat chiah khan i in la hrang deuh a, a tir khan in reserve deuh hlek in ka hria mahse zawhna pakhat chiah thenkhat chuan economic assimilation hi Mizo sumdawng tlem te ina hlawkna an duh avanga an ngaih pawimawh em em a ni an ti thin han chhang tel e. Aw ka lawm e. Thei min puhna hi a mak thei khawp mai a. Kan hlawkna tunah hian item heta lo kal khawm ho hian en ta ila mima hruaitute bik hian kan discount a kan in compete nasa lutuk hi kan buai tawh a ni. Hlep hi A awm bar tawh lo tih lah 3% te, 5% te kan hlep hian kan profit hi a tlem tawh em em a ni tih kha kan sawi duh a. Englai pawhin discount hi kan pe tawp mai a ni. Mi tam tak hi chuan tin iron rod ah te cement ah te phei hi chuan 3% hi an hlep lo ni ten report ka dawng a. Heti zawnga sumdawng te min han puh hi chu a kan rilru hian a ve amarawh chu han tih theih a awm lo va, inpuh chhiatna a kan ngai a. Tin, nichina an sawi sum Mizo sumdawng te hi kan chang ve em em a, chang tur pawhin Mizoram Merchant Association hian kan fuih thin a. WhatsApp group hi pariat kan nei chutah chuan sang dawn kan awm vek a, chutah chuan infuihna thu hi kan chhuah fo a ni. Chuvang chuan kan fel ve tawh khawp mai a, vai ram han sawi kai ta ila India ram state hrang hrangah ka lo zin ve tawh a, vawi za chuang fet chu ka zin tawhin ka hria a. Chutah chuan vai rama an dawr changkang te khu chu Biak har ve tak an ni. Han bia ila min chhang mawh khawp mai a, chuvang chuan Mizo sumdawng te hi biak kan nuam tawh khawp. Marawh chu kan zavai chuan ka sawi lo tih kha kan sawi duh a. Tin, thil man to chungchangah pawh vawikhat chu Delhi a kan kalin an market lian berah khan i lut ang kan tia kan lut a, chutah chuan ka tui a hal a, lei ka tum a ni. Hei heta kan tui in tur bottle khat khemi ai lian Mizorama sawmhnia kan tih hi lei ka tum a, za an lo ti daih a ni. Chutiang chuan vawiin nia. Millennium pawn an ti to ka ti lo. Millennium Centre tena an lo ti to hret a nih hi chuan kei hi chuan ka ngaithiam khawp mai. Heng lai kan pheikhawk dawr in hnuai chep tak mai kan innel nut nuk nuk ang te ai hi chuan ti to mahse a awm a ni. Mahse an ti to chu e ka ti lo a, ka hre ngai lo. Ka han kal a an ret kha ka compare ngai lo a ni tih kha. AC hnuaia bazar chu tlem te chu tiraw? Aw. AC hnuaiah khan an bazar tlat a tiraw? AC hnuaia an bazar bakah step kal theiah te an kal a ni tih te kan sawi duh a. Tin, economic assimilation chhe te kha chance min pek laiin kan sawi ve duh a. Khu tuikuk te tin eng nge Tripuri-a kan awmpui nu kha eng hnam nge kan theihnghilh lawk chu eng a? Aw Debarma kan awmpui ve ve tawh a, tuikuk chuan eng teh ual an sawi lo mahse an retheih zia kha kan hre vek a, anni chuan an ram Tripura-a An haw nu pawh haw an chak em em na chu chu hnathawk lova pawisa lak dan kha sorkharin pawisa kha a pek thin avang khan an awm mai mai pawh khan an ei a ni. De Burma kan awmpui nu lai erawh chuan ka pu kan khawngaihthlak lutuk kan leilet chu Agartala leilet zau deuh kan nei a vaiin A enkawl a tirah chuan tikhan a enkawl a, a ti a tia. Vawinia chuan kan chhuhsak thei tawh lo. Keini chu Agartala awm tawh lovin thingtlang khuaah kan pem a, tihian kan harsa em em a, eizawngin mi awmpui tur ten kan lo chhuak a nih hi a ti a. Chu chu tak tak a nia kan hnenah kum nga vel E a awm a ni. Chutiang ang chuan Tripuri te, Kachari te, Khasi te, Arunachal mi te pawh North East-a kan state kan tlang mipui te hi an ral tawh tak meuh meuh a, chuvang chuan Inven kan ngai ni tih kha advantage kan la lawk a nih chu ka lawm e. Khat chiah Pu Zet Ara khan sawi tur a neih hmel a, sawi leh lawk la tiraw. Nia, i rang deuhin ka sawi ang. I hei bak hi sawina chance ka nei tawh lo ang tiraw. I a tlangkawm nan kan sawi duh a chu i Zoram mipui zawng zawng te sorkar leh midang ka chah duh chu sorkar chu sumdawn dan thalai te min zirtir turin i ka duh tak meuh meuh a ni. Cheng zanga invest dan hi education ah hian tel sela, pawl thum atang hian tan ila, mahni ah sumdawn dan inzirtir ang u. Kan tumpui te hi hnam dang vai sumdawng ho hi Solomona hun lai atanga cinnamon va hralh, Solomona hnena hralh tawh tu te an ni a, chuvang chuan An expert lutuk. Kan thiam in a tlin lo. Sorkar hruaitute hian min ngaihtuah ula, zirlaiah hian sumdawn dan min telh sak rawh u tih ka ka sawi duh a ni. Tin, kan Central yma ten min ngaihtuah sak se ka duh chu hun awl hman that tih motto kan nei a ni. Hun awl neih loh tih motto nei zawk ang u. Hun awl hi nei lo zawk ang u. Hun hi ni khatah darkar 15 hi eizawnna thawh chhuahna tur, pawisa thawh chhuahna tur hi a te ber atanga lian ber thlengin inzirtir ang u tih hi kan Central yma atang hian rawn par chhuak se ka duh a ni. Tin, nu leh pa te ka fuih duhna chu mahni thawh chhuah innghat thei thalai chher chhuak turin in fate fuih turin ka duh tak meuh meuh cheu a ni. Chu chu a thei a ni tih hi i hria ang. Tin, kan nula te, Zoram mipa te khalh kaltu leh insuk thlek hi Zoram mipa ten an ngaihtuah a ni. Chutah chuan thawh chhuah nei lo pasal hnawl ngam rawh u. Thawh chhuah nei lo inhnawl ngam hun hunah hian Mizo mipa te hi thawh chhuah neih kan inzirtir ang. Thawh chhuah neih ringawt hi intodelhna a ni lo a. Thawh kut dawh pawn thawh chhuah a nei. Nitin kut a va dawh a, a thawk chhuak ziah. Mahse, Mizo mipa te hei hi ka hrilh duh che u. Thawh chhuah tamah khaw u in el ang u. Naktuk zing ni chhuah atangin tunge thawk chhuak tam ber i ti ang u. Biak ina i inkhawm a, i ding lam, i vei lam en rawh. A ni nge thawk chhuak tam kei tiin ngaihtuah rawh. I kalna hmun apianga a ni aia thawk chhuak tam tura i inteh char char chuan kum sawmah chuan a um phak tawh lo ang che. Chu chu ka ka thusawi tlangkawmna ni rawh se. Pawimawh em? A nileng mai a titi chak awm a, amaherawhchu tunlai chu hei kan channel Runmawi channel ah te kan dah dawn a, tuh pawh mai kan rilru hi hmanhmawh a, film te hi kan en zo hman lo, reels ah hian kan duh tawk tawh a ni. Rei tak han sawi hi kan concentrate thei tawh lo a, chuvang chuan kan pawt chat dawn tawh ang a, mima ten remchang min la siam sak leh tur a ngai la, tin Runmawi lam pawn kan la rawn kalpui zel ang, kan infuihna thin chu Runmawi ah pawh media hi ram rawngbawlna a ni. Tih hi kan naute ka hrilh tam ber pawh a ni a, chuvang chuan keini pawh hman tangkai theih kan ni, awareness atan tih kha min lo hriat sak ula, ram tan chuan kan thawk ho zel turah ngai ila, hei vawiinah hian Indian ve tho, Indian kan ni a, Indian ve tho te chanchin kan sawi a ni, min assimilate theih dan te, ram dang te pawh ina an lo tawn mek tawh, kan la tawn chiah loh bawrah khan keini kan la van nei a, kan la awm, ram dang chuan van duai tawh, an au an au a sawt tawh lo. Tingin a awm tawh lo, an beidawng an inthat maw an inbei. Nichina bep dep Burma kan tih Tripura ho te phei chu NLFT an chhuak dur dur tawh mai ni helin khatiang ang te kha an ram inah an tawrh a ni a. Mizoram chu leh insiam tha thei dinhmunah kan la ding a ni. Hnam thuawih kan ni a, lo Kristian ve tawh rawh u tia kan Kristian duak mai ni. Thuawih tak mai kan ni, zana chhuah loh tur an tia chhuak loh leh duak mai ni tih nuam deuh hnam kan ni. Chuvang chuan kan ram hruaituten tan a ngai a. Kan NGO inngahna tak tak te min huikhawmtute in dinhmun in mawhphurhna pawh sang hle in ka hria a. Tichuan sawi leh thei ila ka duh chu kan duh thu kan sam ang a, nangni mi pawimawh leh thei deuh te in awm bawk a. A foreign assimilation a hi i la sawi leh thei ila tha in ka hria a, tunah chhinga veng te veng hrang hrang te pawhin hei hma an la a, hemi chungchang hi a pawimawh hle a ni. Indian pui te kan sawi laiin ram dang khawchhak lam hmar lam chhim lam lo kal te an la awm bawk chuvang chuan hemi kawngah pawh hian kan harh a tul dawn a kan tlai hma a kan tih zung zung hi a ngai tawh a tichuan a tul anga kan ram tana che chhuak zel turin duhsakna ka hlan cheu a in hnathawhna ah pawh keini pawn kan lo support zel anga helaiah ka chhang dawl tu tur tha tak tak an awm bawk a ni. Chu chu kan program tih tawp nan kan hmang anga hun tha kan nei a, a lawmawm. Ngun taka min lo ngaihtuah chhunzawm sak zel turin mipui te pawh kan ngen a che u.